si chang thil ton ziak tu somte a mar kei hi kumsom ni panga vel kani ve towa kan chung ko din munin azir lo wang le u naw zinga upa ber kani awangin le kha hi kazir sang lowa a mingin primary school chu ka kal chuak ve ni kapa hi a hrisel vak lowa kanu hi kan chung ko ei bel ber ani awangin a thok rimin a ha them ema chuwang chuan unawa upa ber ni ta chuan mani du wang le thati wang ni hau lovin kumsom pahnih kanin school ka chola tuna hian kumsom ni panga vel chawla ni maila kumsom tel te meu chu na ka thok ve to ni tuna tak phei chuan kan har salu tuk to bik lo kanau te ho an lo puitling ve to a mi po an hlau der thiam hlom veo mai tuna ka thil ron soi tur hi ka pasanga kani pasal nena kan sa chana ka thil ton ania soi tuang khan chung ko har satna wanga kumno pangte a school chol kania tun malam zong kha chuan rama sa chan ti vel hi ka tuina ani nge ni lo hretur point hun ka nei ngai lowa tun nu kanau te ho an lo puitlin nuwa hian rama han kalve zau te ka ching chho tran ta ni ka tuina tur lam ni miang nuam ka ti in ka hun ol chu rama ka mangna sa ema chu wanga pasanga pon sa chang tura min ran so mani tu khat chu cho kan ei lain kani pasal pasanga kan ti mai thin chu kan ina chuan a ron kala si pui kan ti mai kan khuwa tanga hla ve tak kan khoram to pa mi ria ka chang turin miran som thut maya silai nena ramwak ve thin ma ni la sa hi kalakap mi alawa tin hetiang ramkal ka chin ran na po hi kum khat tha bak alani meu lawani pasanga chuan si puya chuan sa chi sang sang nu athar thu te tu te moka tangin a lo hria chu wanga miran som po chu lo ni atira chuan han chan mai dan tur po ka hrelowa pasanga bok chuan chulaya chuan an soyanga sa alo tamani chuan itan po sakana hun tha ni theya an ti le chuan ke chuan phur takin chu muna kalka du thu chuan kalo chang ta ni ka chung te ro chuan tha chu min ti pui chi alo na ma se ka du zong ti ka tum na chuan min dal ngai lowa pasanga hi kan khuwa chuan sala thei ber polania asaka thewanga kani nena kapu po in nei tir te po an ni ti fiam thuwa an soi po ka hre fo thina ni chumi tuk thuan ei khama chuan pasanga nen chuan sipui omna lam chu kan panta atira ka phurang ngot chu alo ni hau lo mai kanei tu le mutbu nen silai nena chhun ni sa hnuaya ram hnuai kong mu mal po omlo na han kal zet chu hun ko kir thei ni la ka kal lo chiang ve wang ti ka ngai toilet rum hialani kan kal zel tak nuwa chuan tukchan kumsom nga leng vel tur thing lian le buluk tak tak mai a hnuai thel hun mai chu kan thleng ta ni pasanga chuan kan kal tum na po kan thlen trep thu chu a soi boka nuam chu ka ti ta phian mai kan khoram hi azawem ema kumin dota the point kumsom zet the turam kan neya chu mai ba ka sipui omnaram hi chu a hlate ma wangin tu ma hian an nei peilowa helai nei kherlo ponram danga nei tur hi atam wang po ani mana le patling ramwa thangte tan chuan chu thilom om takania helai ram hi an sapel na mun ber ani ta ni sipui ram hi arai nuam em vek maya korte taknial po awang phar mai sipui si hi korlian ber le helai ram hming pu chan chu ani ta ni soi to angin arama tha thingra engilo ramsa te tana hanei thei tur chi atama wang hian helai rama hian voitam sa kap to ma se sa hi an la tam em thawani rei vak lo kan kal le hnuwa chuan si pui chu kan thleng ta sa hnu chu atam nang yang maya a hnuwa tang chuan
eng sa nge an ni pawh ka hre thei hlawm lova pasanga chuan sa pawh an tam e mahse si hnai lutuka hi chuan buk zar lovila a chhak deuhah khian kan zar mai dawn nia a tia tichuan a chhak deuh si chiang taka a lan theina chuan ria buk chu kan sual ta ni buk kan sual dawn pawh chuan ni chu a tla dawn ruai tawh pasanga chuan tuizuk chawi ta che a tia wangin kei pawh chuan tui chawina hmanrua keng chung chuan si lam chu ka pan thlat a ngala tui ka thal lai chuan minen thlatu awm hian ka hre tlat maia kan hoi kual vel la in engmah hmuh tur chu awm si lo tui ka thal zawh chuan chung lai vela sahnu chu ka thiamang tawkin kan bi kual vela mak deuh main mihring hnu ka hmu tlat mai ni chu mak ti deuh chuan ka enjoy zela chu hnu chu toite bak chui tur chu awm lo a bo ringot mai ni a hnu hanen chuan ala thar viawin ka hria a bo dai chu mak ka ti ang reng khop mai buk lam chu ka pan chho le ta zoka pasanga bula chuan ka hnu mu vel chu kan soya ani chuan khodang point he si hi an chang ve thina chung ho hnu chu niang ati maya ei rong te kan bola zanria ka nei kham meu chuan khuwa po athim chiang to hle mai zanria ka nei kham chuan si lam chu kan pan thlata pasanga chu a hmasa zoka kalin apim khur thla hle maya si lam ringota chuan aril ru pe ti po hriata kei chuan thom dim takin pasanga chu ka zui vea mahse ani ang tak chuan ka phim khorin ril ru chu ka pe ve vak lova si le a chevel te chu ka en kual vela si ra le lama chuan mihring ni awm tak hi ka va hmu tatlat mai ni chu pasanga chuan a hmu ve dawn lo ti chu ka hre theia han soi chhuana chi ni to hek lo le si chu kan thleng thla sa chu an lo la om lo si bul maya thing lian deuh bula chuan pasanga nen chuan kan thu ta ni ka thu fel chi atia chuan si atang chuan thil ri hrok hrok thawm hi kan hreta ang ka ti ber chu pipe lian tha deuhin tui tling pai kang ta ila a top lama pipe khata tui ho tur om to lo se pipe ina tui a hibri kha ang ka ti ber ani chu ka thawm hriat chu ka hlau dewa pasanga bula chuan enge ni ka tia ani chuan ka hrebik lo mahse hla om chu ni lowang sia hi chuan heng hi awm ve thina lom alo ti maya chu thawm pawh chu rei fe awm hnuah chuan a re ve ta ni kan be se ai chuan sa pawh chu an ron chuak har phian maya pasanga chu angoi renga ka ngai thalo le ka hlau deuh chuan a kha tokin ka bele thina arul tok lik bakin min chang ai lem lo chu tianga kanom lai chuan sia chuan kal ri bur bur thom ka hreta ni chu pasanga chuan sa ni mai ringin an chhun wata mahse engma hmu tur awm lova chu zat chuan pasanga pawh chu ati phok ve na sangei mai eng thil nge moni tina phun ve nu anu maya chumi zan chuan engma kap lovin kan buka chuan kan kir le ta ni atuka chuan ma deuh taka kan thowa tui chawi tura silam ka pan thla chuan sia ngal rual tam fe le sadang lo om chu ka juk muthut maya ani ho po chu rang takin min hmurual chuan an tlan dar ta vek mai tui po chu alo nu deuh vek maya mun khata tlem lo phim deuh chu tam vak lo ka thala tui ka thal lai chuan minen thlatu om chuan ka hrele tatlat maya tui ka thal zo chuan rang takin buk lama ka tlan chho le thuaya ka samu pasanga ka hril chuan ani chuan zing lama an chuak thina ni don hi halo tia chote ka nei ta ni pasang rem ro dang chuan chhuna chuan engma ti lovin kanom vel mai maya zana po engma ti lovin kanom mai maya chumi tuk khowar chian ma dewa sia sa chang tura kal chau kan tuma zanri ei khama chuan bu kota mei kan chema engemo kan soi duama chuti lai chuan sia tang chuan zan masalama kan thom hria dang bok kha kan hrele ta si bula kanom lai ai main
buk atang chuan thawm chu ana zawk emaw tih theih tur hi nia silam ringot kan en reng lai chuan kan mei chhemina a in phak vel chiah chuan palian pui mai loading reng hi ka hmu thut maya ka tre chuak hi alani pasanga chuan enge ni atia chu ka thil hmuna lam kanin chuan engma chu alo omle to lowa rei vak lo mai kan ai le hnuwa chuan motor chuan buk lam chu kan pan le ta ni pasanga chuan engma thleng lo ang mai hian a thil ti lai chu ati zui zela kaum dana chuan diklo chu a hmu nge ni engma hlau su tu manan tin lo wang che chumi ni lova I hlau vai chuan nangma le nangma in ti hre om mai mayang atia kan mu zui ta nga lani rei pola ni lo pasanga chu amu hil ngal bor bor maya kero chu ka thom hriat chuan min ti mu hil theilowa thom chu si mai ni lo kan buk vela chuan aron na sa ema patling khokar konga kal kan han hui le thin thom te achang chuan thian za ho limem thom te achang le trap le kar thom te chuan buk le vel chu aron tuama han mu thil mai na chi chu ani lowa hetianga thom chi sang om lai hian silam thom po are chuang hau lowa chu tiang chuan zan khuwa chuan thoma wang chuan kamu hil talowani jingkho bardona chuan thom chu are veta ma se thoma re rual deuh tho chuan pasanga chuaron hara silam chu kan pan thata nga lani rei vak lowa khuwa po aron war tan ve mai renga leilung alan chuan kan pia tang chuan sakhi patuai in zo ema ron zuang phele zau zau thin hi kan muta pasanga chuan kap tuk mai ro kanom dan hi a fulo mai atia kepo chuan chu sakhi chu kalo kap thluta tok mai rang in pasanga chuan sakhi chu pan phea a ko chung chu kan hai ta sok soka asa chu buka kan keng chowa pasanga chu a man moriau maya ni po ala chua ma chuan chulai ram chu kan chua santa ni chunlai tak vela khuwa po kan thleng zui tamaya mi then khat chuan song lai ram hla riakin in vakala sakhiron hon te chu a an lo tia pasanga ero chuan engma la soilo ke chuan engma an soi om zia chu ka hrelowa ka sakhi ka po chu a holam ti na ka nei hran lowa ka saka masak berani boka aru ka kain chuan ve na anima zo ka ni ni ber liam nuwa chuan pasang te na chon ka valenga ani chuan hetiang hian thilom zia milo hrilta ni khatia mei kan ai zo kan mut nuwa khan amumanga chuan pasanga soidanin chulai si veng tu le nei tu te chuan pasanga chu an lo bia helai si hi chanan pal an phal lo thu le an thu soi kan oi lo wani chuan kan nun nai na tur thu te tin khamitu khan an ha mana sa pakhat ka chu an phal saka chu si an thlen nuwa saron chuak ma saber khani pasanga chuan soizom lein chu wangania kha sakhi kha ka tir wache ni dang ang ni se kha sia khan a salian ka tur chu an ron chuak don ti po ka hria ma se manglama ka hmu te kha atak nge an ni ti ka hria ka ti lui du talawani I lo chik vem I sakhi ka po kha mun dangai ka chu ni se a thi hau lowang a zuang lai ka pa a ke malama I ka pa ma se a thi ngal top kha khata tang phe kha chuan kamu manga mi te kha arin hlelna ka nei to lo topani chu wanga rang taka ho pui cheka ni atita ni thilom zia ka hriat nuwa chuan ka hlau tharem maya sapel po chu ka tuina ani lo ka ti leta khata tang khan silai nen hian voi khat ma kalaram chuak le talowani sedai kon ziak tu sang ipa he thil hi nikum ma sa loka kan thian du na kan thil ton ania ton riat lor khom sang te kan lo ngai thlawe thina hemi truma kan thil ton po hi Thailand ve ngei thain ka hria ka thian pa chu ziak turin ka ti zet na
kaduangin ka ziak chuak theilo hanti chin ve te karin nain thu zia hi a har sa e mai ati le sia wangin keima nge in karan ziak chuak ani e fa wang lai ania bu mor a min lai vel ni in mi then khat chu wate vengin an chuak sup sup thina kan ri te an awna sa theilo lo boka ven nga ya ka ruat chi alo ba ka kilen an zara an len za lama chuan saw ho chu hualin an ok thina wate an tam boka an ok nem thei hle nge ni chu tiang ani awang chuan wate ven chu ngai kan ti ve talem lowa thian pathan sang anen chuan sadal thang kan kampa thingrat lan sawa chan chu kan rota ni kan thang kan phora alo hlui deuh to wang chuan athar kan puale sok soka kan pahnia ni khat lai mai kan siam hnuah chuan kanin pe ve ta ergan nen in pu chuakin sadal thang po kanip te khat don chuan kan ak ve ve a kan kam kual ta ni kan kam zo meu chuan khuwa po chu alo tlai lam ve deuh to thingra chan tur te kan mel kuala tlai ni atlak don ruai to a chuan kan hmu fu ta ma se khuwa chu atlai deuh to wangin atuk lama chan tum chuan kan ho san tari ani zing alo ni chuan kan thang kam en pa sawa chan chu kan tuma kanin zui chuak le ta kan thang kam na lam ve ve a chuan kalin kei chu ka thang reng reng chu alo per vek maya ma se ok reng reng chu alo om haulo makti tak chuan ka kam thale ta zela kain chuan hnuah chuan kan sawa chana tur lam chu kapana sawa chu anlo chiar nau nau mai minute nga hnu vela ka thian pa po chu lo thleng ve a io kem kanin tirwal ve ve a kanin nui ngal top mai kan ok lo ve ve lo ni ka thang kam alo per vek dan te chu ka hrila ani po keima ang tho chuan alo per ve veka akam that le vek thumin hril mak kan ti dun khop maya sawa chu kan chang dun ta ka po kan kap thlanwal to mai nauril tram hun vela chuan kan chawhun chu kan bar duna sawa po an re tak deuh wang chuan kan thlang lama korte a chuan chukin suan lung an le tumbu vel te en tumin kanin zui thlata tumbu khai leng chu kan la nuala ma se suan lung anero alo om lowani chakai wak chuak te kan vele zet nuwa kan sawa chan chu chhun zom kan tum ta ro thak kho ve ve chu chakai kan mana kan sawa chan na lama bok chuan kan chhole ta chutia kanin zui chhomek lai chuan thli chu aron thobuk buka khuwa chu aron dur tran ta ka thian pa chuan fawang ruwa sur hi chu atam thei sia hote tom hulna tur zong thuai te ang thingro kan hmuang ang hi la khom bokila hatia asoyang chuan kan ti ta ngala kham ve deuh reuh kan hmu chuan sota son vakal te ang kan tia kanin zui phei ta ngalani kan thleng trep tia chuan ruwa chu aron sur zui ngal boka kham kan wa thlen chuan a thlang deuh hleka zola chuan puk hi alo om ti kan zuk hmuwa kan pan ta ngala puk chunga chuan kan tlan lut ngala ruala chu abuak hian a bo hok hok ani ber maya puk kan lut chi a chu rim chu a thang ngal huk thei engsa emo tak chuan rianan chu an hmang thin ti karing ngal mi maya kan thinglak te chu kan sat noya mei kan chem ta kan ti mon mon lai chuan puk chungri lama chuan a room hokri kan hreta ni kanin mel ngal kok maya makti takin kan hoi pheya athimem em mai le ngal engthil nge niang le ka ti chuak ngala ka thiana chuan I chem phorla iwa fia te ang atia chem chu phorin puk chungrin lam fia tur chuan kan kal dun ta ngalani rinai tak chuan alo thu phian le ngala in chung dung chen vel kan kal to ang tia po chuan engthil ma mu kan la nei reng reng lawa kan lai tar chu kanin tal al chok renga arimol mai chu tuar har takani ba kang de mai lian pui mai hi kan lama chuan aron thlok phei fu maya kan hnung lama chuan dulo payang mai hian
kan tlu thlor maya rang taka tho le ngalin kan luna lama chuan kan tlan pheia kan mei chhemna hmun kan va thlen zet chuan kadam chhung zonga kala hmu ngai ho lo ka hmuta ni chu kan mei chem chu an ngai theilo ti hria tak hian a hel thuak thuaka ka hmu thiam dan ber chuan kal pelatuma ma se chu mei nung reng chuan adang tlat ni berin ka hria Peter Zang kul deuh mai le vun chuar em mai thuam hnumu mal lo zet in bel chuani kan hmu chu a vun chuar takla chu a sorbol em mai le ngala eng thil nge tia ka thian pain a soi chi a chu aron hoi pheya amit meng chu adum veka a bak chu a vun chuar takina hlia nge ka hmu theilowa ring takin awa a aurin ema wang chuan kan mei chem chu pon lama chuan a chuak duai ni mai hian ka hria ka beng chu a kiuna sat ema wang chuan ka hupa ka thian pa po in ka ti ang chi a chuan a ti ve ni kan thei to pana kan beng kan hup chung po chuan kha Peter oring tak mai kha kan beng koronga chuan ala kiu vong thei nia min ron ena anui ni mai hian ka hria ti chuan pon lama chuan a sot chuak tau awa ka thiana chu ka bia ma se ka o chu a chuak thei hau lo nia ka thian pa po chuan engemaw soya tum ve thowa ma se engma soi ka hre chuang lowa zaizir chuan kanin bia kan hota ni in kan thlen chuan kanin lama kan luta tute mai po chuan milo en ha hlom mai an phun molmol ti chu ka hria ma se engen soi kan hre thei hau lowa ka thiana po chuan engma chu a hre bik lo ti a hoi lol dana chuan ka hre vek thei ani awm zia hre lo deuh chuan ka thu top maya min en thap hlom mai engwanga hetianga omngot nge kan ni ti te ka ngai tua ka buai tak zet ani kalkonga boina engma kan tok lo te kha kan wan ni ka ti khop maya tin kha Peter kha ram huai kan tiang hi ani thei maya ngem ti te ka ngai tua ni chu tiang vel ka ngai tua lai chuan karil ruwa chuan thil pakhat aron lang zok mai kan thian dun hian kha Peter auri ti lo kha chu kan ho kong tluan khan thomeng ma kan hrelawani kha keini hi kha Peter oring takawang khan kan beng hi a che ta vek ti na ni thei mai ngem ring takin kan upui chu awwa katuma min ran en ngal ka o hi i hriat thei chuan ilu boro ka tia ke chuan kauri taknial po chu ka hremu mal theilowa kan nu chuan alu chu alo bu ngau mai ka fiata kan thian dun hian kan benga chetani engma in soi kan hre theilo tin ka aw lewaka kan beng hi a chet ve in ka hria ka thiana hi thirom zia ka hril theinan pen le lekha puan min han pe teu ka tia an ron la thuaya kan thil tona karin dan le kan nu hne na tanga ka fiata dan te chu ka ziak ta ka thiana chu ka en tira a chiar zo chuan a lu chu a bu ngau mai chu tiang chuan kar khat chung lai chu engma thom ri reng hrelo chuan kan oma lekha puan chu kan upui le ka chung te ka biak na man ruwa berani ka thiana po chu tiang tho chu ni kar khat nuwa chuan ri ka hre thei tana are tiala tuna chuan pa ngai takin ri po ka hrele thei to ni he thil kan ton hi atak nge ani e min bo bet ziak tu buanga veng hnuai trung khat chu kan te tanga kan zui thin uri liana hobin ram chuak turin kan kal hawa mi panga ve lai kan ni nge heti lai hian rol thar hlim chau mai kan nia zana pinu toi ina kat kan den na kanin rot phur chopa uriala chuan an kom chhakpa khoi hlipui vei asil rei to thule hetianga chuan sathar sa hi eisela andam du ti thu te hasoya zon sakpa rialu chu kan rota khania kan phur tlang boka chemkengin uria silai po chu zui turin kan thian li lai mai chu kan chuak ve tangot khani kan kaldon tu point ke ni thian ho chu kan hel hol nge kan man ma hlum khop maya
kanuin va phim khurula hati te chu ka o liam vel mai maya kan zui tur ber uria la chu cho alo la ei chak maya kan ngak thap hlom mai cho la chu ai rei phian le nga la cho ai zo la chuan choi khama ka ek lo chuan ka om thiam lo tin rei tok chu awa in thiar le ni a in thiar zo la chu a in siam to mai do na mo kan ti lain puar hlim hlola kal zong rila tram du tin mei zial te a tran le a muang chang hian a thut pa chuan a ti suam suama kan lo man moru ve te reng nen ngei om du tak chu ni mei ziala zuk zo chuan zairu rut pa in siamin amut bu te chu min tel tir veka bu fai le amut bu tur te chu min in a sem tira asilai le chempui chawak chuan ma ruaya atong suam suama mei zial apak khutual tual bok kan ril tram lutuk kan pumari karoi roi nu fe a chuan aduna mun chu kan thlenga cho ei chu arot veta cho kanei khama chuan ti tur chu asoi zut zut bok ria buk le tua thing tur te satin kan buai nak naka uria ve thung chu meizial pakhului luin amut bu chunga chuan alo muzang thal duaya ro chu alarel zu azu azui bu kan sak zo chuan kan mut bu te chu kan da lu ta tui min choi tir le zet nuwa meilo nun ula kan thlang kora khuan tumbu le chakai vel zuk zong bok ula kein chome tur engemo om takin kawa zonga nge ti na silai le ipte ak chuan a chuak ta thur mai akaliam nuwa chuan kan ngei zia le kan mi lo zia kan soi sap sap hloma aron thlen huna min hau hlau chuan a soyang chuan kan chele sang sang ang loi tumbu le chakai po me khop chu kan mu ve hlawa uriliana alo thlen ma chuan cho chhum kan siam le zung zunga kan lo chet lai pal phai chuan min khak kha a hrele don silawa dik tak chuan keini ai hian kumnga vel bakina upar than lowa ma se keini ho bula hi chuan a intiwalu pa in ai la pasal tha em maya midang bula ero azum duk thin thung chakai kan chhuma tumbu ero khe novin kan chan soma maubura tuile chinen thunin changel na in kan hnuwa thuksira kan tung ta ni hetianga tumbu siam hi atui duina hangem ema amin om vela pleta kan buna kan rot koi le veka marcha kan tellea tumbu thok thol ai po hian atui ma zoka satirep nen upnan ngat phei chuan atui du khop mai uria haron thlen me chuan khuwa chu athim rui to keini po kan ril chu atram lu tuk chu kan pum kan zut to mai buklama chuan aron phai fuk pheru ruta me ai pa chuan kan lo en thapa kan bula lo thlen chuan naute u chu ei hi in lo pe to em tin a kong ron doma kan pe to thu kan lo ril chuan aril chu atram to boka eila a hantia chu ei siam kan tum mek lai chuan chu ei na tur khop changel na lak na chang ria reng kan lo om lo ti kan in hre chuaka rang takin uriliana tirma chuan kan tlan ta nga la bu kan thlenga uriliana chu angoi kur mai dik tak chuan min haule chak to ti a hmelan dana chuan a hriat ngoi maya chu ei kan siama a bar ma bar kan tum nge tum lo tin min han mel kwal le rula azia hi kan hre chiang to ema tuman bar khal kan tum lawa thule hla hi anga ve theim ema ambar ta mo ti a chuan kan bar ve ta chuta le changel na kan lo lak sa lo wang chuan min zil tran ta a chom mom lai te chuan min phule deuh thot thina ma se kan ril chu atram tlang boka ba ka ang tui laklo sia tu man chan kan tum lawani man laya walu pa te mitlun lo rol thara hobina an hlau thin zia te an soi kaya ma se enga ma ngai du big lo chuan ain an re hun chu kan ngak deuh to mai ni a puar ma ngeya kan puar vele man lo hlau chuan kan bar sok soka kan hel le ok thina ni dik tak chuan abula om hi chuan film khor chikama film khor hi ngaya chuti chungpo chuan ti sual pakhat lek kan nei point min an khum char thina
kan puar fel nuwa chuan kanei na te kan ti fela engemaw soin kan ti lai laya ka hming pum ngeya ring leng longin miron awani chu aip te chula turin min tia abul loka ve reng sia nera sak chung chuan aip te chu ka wala a chhunga chem kha phorla bang tharo atia aip te ka zen chi chu ka phuzok mai ka en chian chuan varit nu pa hi alo akareng maya minen du lo chuan le lam hoya zial pet ko wa chung hian pasal tharam chuak ipte zen sakna chang po in hre si lo atia ka thian te chu ka paina anlo then tha mai varit chu kan puwa kan hlimtlang dar khop maya kan re fel nuwa chuan kanin thiar sang sanga muzai kan rel ve ta ni kamu hil don suar to tia chuan kukri rai thomin miron ti hara ka thian te moni tia ka hoi kwal chuan anlo hnar bor hloma ka beng chheri ni ang tia kamu thale chi achu kanep chi arala chuan anon kuk le tarai mai chu vele ron kuk supin an beng chheng tangang mai le ka thian te po chu an ron harve sapa uria la chu amu hnarang suka enge ni tin kanin zot sapa chu vele anin aw tanak nak maya an thom chu aring tuala an tam hle ti po hriat thingkung lian tak tluri rui thom te hrea thing chek ri te le inaw ri te chu aron ri chuak sup maya kan hlau lu tuk to chu kanin kwa khoma uria hi kai tho mai chian ni angem engtin nge chu tiang thoma te a har ve lo thei kan tia kan hlau lu tuk chuan kan kai tho ta topa ani la chuan angai thlawung vunga in van doi hlom ve mole ram huai lo wa tho mai ni chu mi an tina thei lo nak tu ka po en maula eng thing ma tluin mulowang a thom bak eng mani lo tina win hluk mai amule ta mak maya chu tianga kan ho tu pa berin a hlo bak tak lawa chuan thlamuang mang lo chuan kan mu ve le ta khowar don thleng chuan an rinak nak renga kan tlaiwar ti hi ani bere jinglama chuan mut chu alo tui ta phian ani ang chu uriliana ang bor thomin min ti hara ka hoi kuala ka thian te po chu an lo lamu thap mai ni la chu alo sang ve phian to le ngala kan wa tho chuaka bu ko ta chuan sakhi patuai hi alo let ngat maya mei chu kan vanuna rol thar lai chuan mut chu atui due tin rol thar lai chuan mut chu atui due tin ka jing sa chang tur pon ka kai tho du lo chewa ka chilari te khan ati halo chewem ni tin an hla chu atran le ta keini ho po chu kan phele ta chara varit sa chu pakhat kan chhuma kanin peifel nuwa chuan kanin thiar ta sap hlom kanin thiar zo chuan tui kan choi le te a changel na sa tin cho ei kan siam ta cho kanei me chuan uriliana po anui vele theita asaka dan vel te soya a hoi jang wa maya nuam chu ati mel khop mai keini hola chuan a hnung zui nom zia le ama kan zui zo lo zia te kan han soi kaya nuam ti taka a hoi wa pain ani reng dona sin keini ang pasal tha hnung zui tur chuan ngar mut ring te hi angaya ni jan po khan in hlaumang ang te kha ka hreveka ma se huai sen deuh inomem phia cheu ka duwa wangin kam hel derani kha ma se karinangin in lo huai sen lo khop mai keima anga chher chua cheu hi katuma atia kan nui ro te hlom ma se ani la chuan in fak chu nuama tilak lo le tlat towa anula thei to za te ne lam chuan a soi fai le ta vek mai kan pasal thazui hi salian tham kap theimang silo hian a sham por ve thei sia kan tiril runau nau mai cho kan bar fel nuwa chon sakhi chu kan puata kan zei lo tlang bok si uria chuan min rok tuar eng maya chhunni awan lai zol me chuan kan re ve thei ta rama voin chu in zei lo luata sachana hun po ani to silowa kan mu ha dam mai ange nang ni ro chuan sa kha lo re pang chu tin min lu sana sakhi sa chu kan rep trana ati kan du lai chu kan thuk phuma
a hang tui khop mai tlai lam lo ni chuan lum kan ti lutuk chu luite lama chuan kalin kanin chi adaya tui kan choi chhowa changel na po kan la ngal bok rongte bol zung zungin kanin peifel nuwa chuan kan ho tu pa uria chu kai thowin chaw kanei ta kan choi lai chuan ak tuk lama kan che dan turte hasoya anin chan khana sa lo changanga keini palin asa chan lama sa kan hualanga alo kap don ani salian tham sa nge ka atum ru hlea asoi zong ringot po chuan a phur sur sur khop mai zanri ei khama chuan kanin thiar le sang sanga meilum ai pain kan ti ti luama pora tlak fel nuwa chuan mu zai kan rel ta ni zan lai vel ani karing kan buk bul vela chuan thom ri le rak thin hi oma chumi wang chuan ka har hlol maya thosi le wai mi te an tam em mai le ngal engemo rim hui deuh rum rum hi ka hrele thina ka ngai chu a tha chi alo ma se uri chu kai tho mai la engma alo ni lo chuan min hau le hrep don sia tin ka kai tho du talowa tuemo hian buk chu akal hual nge ti chiang takin ka hria ka hlau lu to chu ka khur der der maya buk bang ong atang chuan ka ba bia kan pia deuh loka chuan thil da thiang rual mai hi ka ba muwa ka phuna salu tuk chu ka tol hnung dor thei chu thil chu karin dan taka chuan ram huai palien le dum ren run mai hi awmanga chumi ram huai mi de nge chu ni karing nget mi amai lau chung chung chuan ka ba en le dek deka thing pakhat phen de ba tang hian ani ti ka hreta atak salan dana tang chuan mul po anga hle ti vanwara chuan ka hmu theia ma se thing phena atak sa tam zok awm tlata wang le vanwar mai ringa en kania wang chuan eng ang pian ji atak nge ni ka hre hau lo thung chu zet chu uri liana kai thonan a that tok zia min ti chiang tu nia ni e han sit viau thin maila tundin huna chuan kan jinga upa ber chu kanin ngana le kan thlamwan na ani lo thei lo wani zoi te te chuan ka awa ka soi bok aron har chuan ka thil mu te chu ka hrila awa en ve ta chu vele sake ni so I thian te kha kai tho thuai ro tia ka soi nok nok hloma thoman nei lo nan an ka hup zel bok chuta uriliana chuan thilom dan soin kan manro na yang ang chu kan hum ve ta farmaya kan buk chung chu lung thil hian aron vom ta ur mai le uriliana me phok ta hru mai hian ka hria vanlam hoina silai chu a met puak dura chu vele sakei chu aron ha hum ta lom lei hi a ngor dur ni mai hian ka hria kan buk te chu ain soi dot hian ka hre hialani lei chu a beng ri dupa lau tak kan ni kan vai mai chuan kanin kwa khoma alai lum chu kanin chuani ber to maya lung thila chuan a kha tokin kan buk chu aron vom le ur thina a ha hum le lei a beng ri dup mai chuan ati hla zual tak zetani a soi mai ai chuan a muna hretu ni kha a hla zoka dar kar chuang fe thoma nei nuwa chuan a hla tial thiala a thoma re nuwa chuan meinun turin kan va in kan chuaka kan va chem enga kan fur bel teu bok thlambong lo zet chuan kan mu le ta ni wa nei thak takin kan mu hil tui tap hiana zinga kan tho chuan uriliana chuan kan sarim kha a hriani kha aru noi kan nei ang te kha hla deuh hleka awadangu hati kan da ta cho kan nei lai chuan kan che dan tur te chu min hril non leya kan nei khama chuan kan chuak ta di adia hlom asa chana tur hmuna chuan min hruai photin kan hel kwal dan tur te min hrila ti chuan sa hual tur chuan kan in zui ta di adia mai thui tok phang kan kal hnuwa chuan in sem darin uriliana sa chana lampan chuan kan au phei ta lo lawa changel le thing sarem deuh te chu satin kan au phei zela sangal kong ni om tak mai ka mu huwa kaluta akal ngun hle niang a fain wam khop mai ka au phei zela ka maluka chuan sangal sum thum om bor vel hi alo lang thut maya ka phu zok mai
ma se ka murual deuh thaw chuan ka bul ron thlengin miran pir kang luk maya ka vor dot thei khata tang khan aram sa te lo chak zia ka hre thiam chia tin sangal kong chu zo mai chi ni lo zia ka hre thar bok sangal kong atang chuan ka chuaka ka van nei hlawa kana em lo hlau thung ka thian te po an la aw ri lo ti ka hria chuti lai chuan uriliana silai puak ri dur ka hria ka fu lo tlat mai ron hual zel ru aron ti lo lawa kan aw phei le ta kan po trep tawng tia chuan silai chu puak le dur maya ma se tun tum chu kan thian pa tre thot thomin azui tlat mai rang takin kan pan ngala kan thian pa sanglina chu a oma tak mai hian silai ka huna ti hria tak main alo ko duai maya anung to haulo ti po hairul ani lo ve ka ngil dup theya engkim mai chu ka mu pher wai ani mai uria po chu ading khong od reng ti ka hria rei tok phang chutinga kanom hnuwa chuan urliana chuan buka zon phei phot mayangu haron tia kan zon phei ta bukan thlen chuan kan trap ve thei chawani kan vai mai chuan kan trap chu a chu hloma uriliana chuan okhur dar chungin luya khuan pai mayangu haron tia makti tak chuan kanen thap hlom silain miron tin kuala ka soyang chuan tiro hatia kan hlau si korlama chuan zon thlain kan pai ta buka chholein min ho le ta in soi chuak ani chuan khoi hmuna po ongula ka kap khopang cheu ka zong chuak cheunga ka that nge don cheu ati ta pung mai le in siam ngal tu zamin tia kan sakhi sarep te nen kan hota ho konga chuan thom re ka po uria chu hoi ko le ruk thina oron thian kharin nauteu kha thil kha ti pal thil liawania tumreng wanga ti kan ilawania damdeu zok hian ron tia ron choizom le ngalin karin dan chuan khoimwa in chhuiba palin sanglina kha aron lumani karing nimron che phei sun kha ka hmuwa sa ni ngei karinga dik tak chuan mishinga ni karin lo na chu aron aw phei mi lo kha ni midang zong chu inron aw ri le iron thlen chin kha ka hre thei veka khatianga aron lan ve lowa aron lan ve leya lo ka do pin ring ta khan kalo oma aron lang chi kha kalo kap ngal thor mai ma se sanglina ne kalo nia ati chuan athu tak melin do ta soi chu kei pon karing chi lo uri engpo ni se hetiang hi kan ni ta thowa khuwa po thlengila achung ten sanga chanchin min zot ngei dona engtin nge kan chanang tin tundin huna in soi fi hlim thei ri maila arwangan mu huna ka nge ni ti an hrianga min laman chuak tho lawang mo ka ti chuan uria chuan nie tiro u ilet leila arwang kha iwa zon ho jok te angu atile ta kan valet lea bu kan va thlen chuan bu ko ta nge chuan sanglina chu alo tei kwal thuak mai alo dam le tai motiin kan aw ngal chula aron le hoi chi chu rap om takani kan ding ngal choi mai bok a hmai te chu adang veka amitla apual vek bok thum chher chuai mai hian in lo wa thleng har ve aron tia aron then tho mai le ngal kan hlau lutuk chu kan aw tuara kan tlan koi zok mai kan thil phur lai po chu kan phur thei to lo arem na lama pianga chuan kan tlan char hi ni top maya kan chaw lutuk to le kan tui hal huam chu kan thu nok maya lau thong taka kalam pana ka thian te pahni ron tlan po ka mungal khonge uria ka ti chuan an lu an thinga kan ha zual pui are chuan kholam pan buk chuan kan tlan le ta ni kan sir loka nimte chu ari suawa thliron thobu bok khuwa thim fel towa tlan po kan tlan thei to lowa kan dang aro bok nen zoi tak chuan kan kal nak mai kan tre duala kan hnunglama miron nam sok tu ka hriat hun ber anita ka har chuale chuan sanga teina kan lo oma ka hoi kwala ka thian te pahni po anron harve chi abok tui tin ka tong chuak ngala minron peya kalem zung mai
min hmu dan vel an soya khat tianga min nam vak kha kan lum thla ve kong chhak loka lum chuakin ve haw tlai deuh ho chuan min ron hmua khomi te pun thuain kan khoin hmasa ber sanga teina min zon lut alo ni chote kanei fel hnuah chuan thil thlen dan engkim chu ka soita zung zunga engma ka thup lo ti chuan urilian a zong tur le sanga ruang hlawm tur chuan tlangwa le pa ho chuan thok chuak ta ngala hemizan hian keima kamut ngam lo wangin kanu bula kamu hlun maya ma se katlai war chiang khop mai zinga chuan awlo lo thom le trapri ka hriat ve le ka tho chuaka sanga ruang ei mai chu inan ron thlen ta lo ni urilian ero an la hmu lo thuan soya chumini chuan sanga chu voiliam ngal ania anu voi zo chuan urilian a chu an zon chhun zom le ngal bok kan thian pa ani ve mio wangin keiniero chu khohar in lama riak turin kan thian thumin kan puluta zan lama ron hote po in kan mut bu thau then khat le sakhi sarep te chuan ron hona urilian ero an la hmulo cheu mai kamu hil don siar siar te a chuan ka thian te pahni chuan ron soi nok noka kameng chi a chu kan zona chuan sanga nge mai chu lo ding reng mai thinrim mel taka min mel run chung hian minen ku maya in khu katuma ka che thei der lo min ti harawang chuan ka thian te pahni chu ka ngei khop maya chuta ron zuang thurin kan pathum chuan ron boa au chua kan tuma kan au thei der lo mai ka engma kha a che thei lo ni berin ka hria keima takla chu ka dul zon taka min delawang chuan ka tho chu ati buai deuh le ngal ma se ka thian te pahni po chu an buai ve viawin ka hria ari tul tula thok chu har tul tul bok room lam kongka ari krek rek nuwa chon sanga chu ral riai ri maya ambo zui ta ni ambo chia chu kanin khu ngala ka thian te pahni chuan miron ku ngal chut bok alum lutuk chu kan thlan hluama kanin hongam to thlot lowani jingkhowa dona chuan pa ngai taka mu ve ngam chawin kan mu hil ve thei ta hra mani hemizan ba khi chu boina kan tok to lem lowani urilian apo kar khat nuwa an hmuwa ma se aril ruwa boina sa hleya a phuzuk zuka achang le atrap vak vaka achangin anui le war wara saruaka kholai wa mai le tuitling khoimolaya chen te chu a khosak ta na ni maya engthil chi ange awaton kan hriat pui lem lo ama la zo tlak ni to hek lo le ma se hetianga om chhana hian engemaw chu tona nei ngei kan ring tlat ani